khua hi Saihapui V Kolasib District huam chhunga Vairengte Sub Division huam chhunga mi a ni a. Helai khua hi Assam leh Manipur inrihna lai a ni a. A hmun tak phei hi chu kan han hriat danin Assam ram ni awm tak a ni a, amaherawhchu Mizoram ina kan zu luah chin a nih avangin khua hi Mizo khua ang taka kan nei a ni a. Helai khua hi electric eng la pek lo a ni a, chuvang chuan Central sorkarin scheme tha tak mai rawn ruahman a nei a, chumi a scheme ah chuan Rajiv Gandhi Gramin Vidyakiran Yojana an ti, keini chuan RGGVY kan ti mai a, chumi a scheme chu thingtlang khua Electric la nei lo zawng zawng ten electric an nei nan te, tin BPL kan tih below poverty line hemi harsatna vanga eng lei thei lo ten an nei theihna tura central in scheme a siam te a ni bawk a. E, kan han thlang chhuak a, ka pu lo chhuak teh. BPL chhungkuai ni tiraw? Aw ni e. E, i hming eng nge? Liana. Liana. I nupui i thiannu hming? Hmuaki. Hmuaki. I fate? Ringa. Aw, Ringa. A, chuan, a, fa dang i la nei em? Aw, pakhat. Ê, in awm em? Awm e, ka lo kar. Aw, hei vi khawtlang hruaitu ten BPL eng an pe ve dawn chu a, hei pe tur chuin kan rawn thlang chu a, chhungkua in zat nge nih? Chhungkaw thum. Ê, chhungkaw thum. Chuan pa ber hi Lalnunmawia maw? Aw. Aw. Hei sorkar chak takin hma a rawn lakna eng mi retheite tan a rawn pek kawngah hianin khawtlang hruaituten nei tlaka i retheite kan han chhang chhuak chu a BPL nei turin sorkar Rajiv Gandhi hma Gramin lakna Vidyutikaran te Yojana, zel a nia. RGGVY, hi Ministry of Rural Development hnuaia Rural Electrification Programme a ni a. He scheme hian a tum ber chu eng la nei lote hnena eng pek a ni. Khawchhung eng la awm lohna hmun, electric eng pek te, khawchhunga veng eng la nei lo te, electric eng pek te leh BPL chhungkua eng la nei lo te hnenah electric eng pek te hi RGGVY in a tum ber chu ni. Tun hnai maia RGGVY hmalakna langsar zual chu Saihapui khua Kolasib District ah hian a hmuh theih a ni. Hei hi Pu Lalhmangaia in a ni a, hei a bangah te pawh hian lehkha te an tar a, he scheme hmang hian electric hi a la ve a, hei hi an meter, energy meter a ni a, eh hian electric kan on anga ti hian current tha tak hnuaiah an awm a ni. Electric hi an tangkaipui bawk em? A hlawk bawk em? Aw, tangkaipui e, hei kan pu ten thahnem ngai takin hei central atang ten leh helai kan min bialtu kan SDO ten min rawn siam sak a, keimahni hian current hi kan la nei ngai lo a, three phase angin hei min rawn pe a, lawmawm kan ti khawp a ni. Kan hlawkpui khawp mai hei pu ten theihtawp min chhuahpui a, eng nuam tak hnuaiah pu te zarah leh sorkar zarah lawm takin hei kan chiin kan hmang a ni, kan lawm khawp mai. Hei hi Pu Pate in a nia, BPL connection a nei a, hei hi a energy meter a nia, BPL connection ho chu hetiang energy meter hi vuah sak vek an ni a, hetia han hmeh hian an consumption a lo lang a, heta tang hian reading kan la a, hetiang BPL connection ho hi VC te leh YMA ten an khawchhunga mi hi an rawn thlang a, an rawn ruat a, chu chu sorkarin a lo pawm a. Tiang chuan he BPL hi a scheme hi connection hi a free a ni a, connection hi a free in kan pe a, a chhit ban erawh chu anmahniin an chawi ve a ngai a. Tiang chuan hei hi Fan te ti hian a vuah a, light te ti hian an nei bawk a, hetiang hian BPL ten hetiang hian he scheme hi an chhawr a ni. Pu te zarah kan nuam te hi kan awm ve thei a, dawn a hei a khawlum teh reng nen fan ah fan te min kan vuah a. Nuam takin kan an awm ve thei ta chu ni mai a hei. Inzar kan zo in kan lawm em em a ni. Central scheme tha tak hnuaiah hei eng dawnga lawmawm hle a sorkar hnenah lawmthu a sawi mawlh mawlh tur a ni hi maw? Nia hei pu te zarah sorkar te zarah a lawmawm hle a ni. Tunah chuan RGGVY hnuaia hmalakna zarah BPL chhungkaw tam tak thenawmte rualin an eng ve ta a, veng tam takin mi hmeh en rualin an hmet eng ve ta a, khaw engmaw zatin arkaiden zan an hmang zantin ve thei ta a ni. Hemi khua hi Phainuam khua Vairengte Sub Division huam chhunga mi a ni a. He khua hi hun rei tak atang khan electric eng hi pek an ni tawh a. Amaherawhchu a tirin a khua zawng zawng hi a cover zo lo va, chumi electric eng kan pek chuan a khua zawng zawng hi a cover theihna turin tuna Central Scheme RGGVY Scheme atang hian Intensive Electrification angin he khua hi pek an ni a, heng in pahnih heta mi leh heta mi hi chumi scheme atang chuan tih en an ni.